Ni dang ang bukin Mexi chuan a pi jam siam chu an customer te hnena chuan a thirsak kawr hman thiam khalin a sem kual le a mi biak a thiam em awang le a fel ro em awang chuan marindo khuaar hi chuan shilo puan awm lova an ngai na em vek ani chumi ni chu a birthday ani awangin a pi le a thian te chuan eitur nen a haw chu an lo surprise a hlim viau ma se chumi ni chu an khua a pi a pute le a thian te kalsana zirna chhun zuma khawpui lam a pan ni tur ani awangin a hu phur ro hle thung ano du thu sam anga hlawthlin ngei chu a duh ve tho bawk si a an khaw taxi hmangin airport a pan ta wang mai a lung te pawh chu a chhedeuh hiala engkim mai chuan a lung an ti leng lawk sa in an khaw arpa khuang pe zet a ngei thei em te pawh kha a ngai dawn hle in a in hre tawh an mahni tawk zawng chuan car pakhat hi a lo tlan ve mek thunga man hmuh ve ta chu kawngkawi a tak chuan an in tawk thut a an in su lo chia na in Mexi pawh chu a tla thla tawp mai amaheai chuan driver chu a in hliam na zawk a chuti laiin car atang chuan rawl thar ama rual awm lek hi a lo chhuak a chhelo an in ti dun deuh nge mawni an in en deuh wang mai mahse chu pa chuan miss in hliam na vak lo bawk a kan kalsan mai ang cheu kan hman hmawh deuh a a tih takah chuan engmaw awi awmlo em mai pui kan ngai hi Mexin a lo ti ve thung engbung rua le motor ma tih chiat lo hi poisa kan pe mai ang cheu kan sut pawh ni lo kha a lo ti le chuan a thei lo min kalsan ngot thei bik lowang ti in Mexi chuan a kawr awma chuan a lo tham saka kan su lo cheu miss ti in an tlan san lui tho ka hmu le che chuan i chak lo viawang ti in Mexi chuan a au zuya police hnena han report ngot tur pawh in an su lo tak bawk si mahse tlawm mai na an nei lo le lutuk chu a haw tak zet ani airport ah chuan a pute khan a hnunga zuin a lo thla ve a poisa tlem a zawng puk chawpin a pai ve nge chhung ko awm thei tak an ni lo awangin an phak tawkah rim takin hna an thawk theuh a Mexi pawh hian Manila a lehkha a zer zawm dawn awangin a thei ang in a in hlawh kual thin a delivery girl ah te pawh a tang lawp thin kapi kha tha takin lo encall zel ro aw ti in Mexin a cha chuan a pute pawh chu a hnuk a lo ulh deuh a mi huai sen chu tap mai la kan be dawng ngai lowang ti in an thu vawn chuan sawi ruala in kwa wangin an in mang tha ta Manila ah chuan a pa in a lo hmuak a an in hmuh khat em awangin an in za deuh ṭhut a pa ti a tak nge ya a han kauh te chuan a zam ve deuh mahse pa chu an laka chuan a tha hle a pi damdawi in awm man te pawh kha a lo pek sak vek ani awm e Mexi thi awrh lai te chu a nu ta ni in a pa pek chu a lo ni a ala kawl reng te a hriat chuan mak a lo ti hial zawk ani an in chu chhawng khat ni in a mawi reuh khawp mai inchhung an lut chiah chu a nu hrawn leh an fanu te lo chhukin a hming Max Payne tih chu a thing tawh e ti in an lo nuih ngal ringawt a ani erawh chuan a pi leh pute an uluk taka an siam sak jam an thon te chu a lo pe a a lawm awm e fridge ah kan dah dawn nia an ti ringawt a lak pawh a tum lo a pa zawk chuan a lo lak sak an in bual fai a zanria te an ei zui ngal chopstick vek an hman awang chuan Mexi chuan a hmang thiam ve si lo a fian chemte leh fork an hman tir ta zawk ani nusindi chuan Chinese tawng i zirte langai mai thei ania aw a ti chuan ni elai na zir tir thei ang che French pawh a pa in a lo ti ve bawk ka pa thil tih sual awangin ka buai pe lo French in ela chuan a lo ti enge sawi ti in a pa pawh chuan a lo hre thiam lo nusindi erawh chuan ka zirtir dawn nia naktu ka pawh ka kawr a ha thei ang a ti ani kha ti in a lo leh lin sak dai zanah chuan ela chuan a kawr thenkhat chu a lo pe nge a hak vak tawh lo te an ni hlawm i duh vak na nge a ti chuan du mahse hetiang design hi kala hangai mek lo a ka in hmeh ve lo mai thei nia in hmeh lowang kan ina lo chen ve pawh hi in hmeh lo
kan chung ko mi pawh ni lo hrim hrim kapa bakin he inchhunga cheng ve tur hian kan duh lo che kanu leh kapa te hi nangmah wanga an in then vaih chuan ni lo ela engmah sawi ve su ka room atang hian chhuak tawh mai rawh an u nau boruak tur chu a lang chiang nghal hle a pi leh pute te chuan video call in chanchin an lo zawta an fel lutuk tia chan chuan dawt a sawi te an lo hre thiam nghal mahse a pute chuan zangkhai taka lo lak lui sak glatin kung fu ka zirtir thin che kha lo hmang tangkai miah mai rawh aw chuan an ti duh dar ngam tawh lo ang che ti in a lo fuia an vai chuan an nui hak hak Dear Babu tiin Manila a ani hmasa ber man dan chungchang te chu diary angin a computer a chuan a ziak luta accident an tawh chungchang te mipa pakhat hnek chak deuh ani thu te a awm dan mak dang lam tak kha a hriat thiam lo baka a pa leh a nau mipa te chu an fel viau laiin anu Cindy leh Ella te rawh chuan an lawm vak lo nia a hriat awanga nuam a tih zan lo thu te a ziak duah mai mahse engtika emaw chuan an chhungkua anga pawmin hlim taka an chen ho a bel sei thu in a tlanga kawm ta a skula chuan a pa chuan va thla in Ella chu Mexikai hruai tur chuan a cha i lian ve tawh inbuai pui mai rawh ti in a kal san dai an class awmna zawh a tum pawh in kan inei lo awm ve pawh hin in tawhnak a laiin skula leh zel chuan min hnai su i kut te i hum ruh vel ani maw i ngam chuan min hnekla in khua hi haw zui ngal ani mai ti in a thian te bulah chuan a kal san leh daia tunge ani a hriat lo thu a sawi zui ham ham an sar pakhatin an school Benisian International School chanchin a hrilh mawlh laiin hmeichhe pakhat nai chu lo tlan hlok hlok a a tlai awang chuan ngaidam a lo dil ngal zung zung Mexi pawh chu lo kwa ngal bor bor a thian a nei chuan i ngal mai an khaw chanchin te in zawtin an skula chuan zirtup nge piangin fashion show an nei thin thu te duh zawng a nei anih phawt chuan order ve tur te chuan hrilin catalog te chu lo en tir a sum dawn thiam hmel ro khawp mai tawng te lah chu nuam a ti hle niin a lang a a tawng char char an thian te pahnih bulah chuan a hruai ve a pakhat chu SU president niin Chico a ani a hmeichhia zawk chu Mary ani an ni pawh chuan lo fel hle a Mexi pawh chuan a nel ngal vek bawk chuti lai chuan hmeichhe ho chuan out a chel chul mai a an skula mipa lar ber pathum Alpha 3 ti a an ko te chu skula an lo thleng ve che lo ni nai chuan Mexi chu a lo pot ngal nok nok a an chhelo te mai ania aw ti in an va thler pui ve Benison Beer basketball team an nih saw a chhelo ber saw topa ania forward niin a har baka a nuih zathlak ber a ngal te mai ania beng be be saw chu lia ni ve thunga ngoi chawi deuh music thiam turu lutuk ani saw lamin phua chan ve se ka ti top a pathumna saw depa ania a smart khawp mai best of best ani mai an tih lai chuan zirlai phusa ho chuan Mexi chu an lo su thu top mai a tuma chu hmu chiang theilo chu chhun eya an ti mai mai lai chuan hmeichhe pakhat hian Alpha 3 te hma a chuan thing thi in depa thlalak te chu paper a chuan a bel khat veka a lo hmu khoya mi nge depa na tih chuan facegram ami tin a lo changa ka delete vek to sia ka lo save chhuak man a lawm delete ngal vek ro hetiang thil hi itile ani chuan headmaster hna ka report ang che dep chutiang mi ka ni lo chu nu chuan a lo zui le a abana te chuan a lo chel depa chuan a lo nam thlu top mai avan sual em angai sang ve ni mai a ava chapo ve a zak don lutuk ti in Mexi chuan thinarim thut a thian te chuan enroll boy ve lo turin lo hril ma se an dang zo lo vanam atuma alawin herman si Mexi zawk chu a tlu phei ta top mai ehe nang bok mo ti in an bo ruak chu so sang ngal hei mi zong zong chunga lenge mo in ti em ni mi swal tak ilo ni nge hi khatia ti kher kha ngai lo wasin ti in Mexi chuan a an khum zui lord te chu a purse adila poisa adu zat khalo pela ka hmuai hian lo in lan to su se depan ati kherawang chuan Mexi lung oi lo lutuk chuan a hnek ta pup maya
a thian te chuan dei pachu an fiam zui a thian te chuan dei pachu an fiam zui sap sapa ala she khopang ti in a thu tum bur mai lor tala chuan phubalak dan tur kan ngei to vata ngai ani project block ti group kan siamanga chetlak dan tur kan ngei to ho don nia ti in dei pathawang chaw lo hau vata amma ni aya chi hmasa zawk an lo om tlat Emilia thian te chuan Maxi chu lo din chilin engwanga dei pachu hnek ve ngut ngam nge ni a lo zawt an zinga chuan ela pu kha lo tel ve a Maxin a chan du tak lawa chuan ila she khopang squammy girl ti in an kalsan le ngal alpha chitanin khan gas khata an lo la om zui le ngala lor ta chuan hey nar lian nu engange khata khani lo thut ve ngot ti in Maxi chu lo hau ngal kan kal masa a kan du du na kan thu veang chu alo te ol sam et iwa hwai bak ve nang te hi master te pa thut na ni kha o ati ral che in de pa chu alo lut alo mel chukrun mai de a hnek le chenge o mitharani kha rules la shelawan yang a chan te chuan an lo ti ral chot a si ta da phero u de panati ve le mi pa pahni te chuan a hnung lama Maxi chuan joy pheita a alung oi lo khop mai an sar lo lu zuin tim nia chuan a ron thena mangai na dik ti chungchanga debate nei tir le lampola atangin de pachuan mangai na dik tak hi a om nge ya ma se a hlu in awang hle bukani kol phe ang deuh hi ani ti in a ron soya le lampola yo in Maxi chu som ania kol phe ti vel kha chu thon thu le drama ba kom lo alo ti ve thung ome kanu le pa te kapi le pu te thlengin mangai na dik atanga lo chor chhuak ani hi de pachuan alo ti le ani chuan classroom hi han clear te mi engza thingi an nu le pa te ni na cheng ho love story zong zong hian happy ending anei vek lo mangai na ti hming vo in kan in kop vek ani lom ni ma se a to pa chuan nat na bukin kan to ple tlang pu ani hi Maxi chuan lo ti ve le in an chan na ve ve a chuan dik zok ni tum chuan anin hnial chho char char mangai na chungchang hi chu soi ve du to su thinlung poi nei lo kha tu ma ingai twa lo nang ma chein mangai Maxi na ti lai chuan bandar alo ri tabal bala thinrim de win de pachwa chhuak zui Maxi na lokar arem fel lai in de pachuan alo khar sakmak engei du mi ti du dai tum de wem ni tatlom don chuang lo Maxi na lo ti chuan nai zeta de pachuan alo mel char chara an bulami te chu lowin supalin de pachuan a hma chia ding Maxi chu avabu a fo fu ta hlo mai ma se vani thak takin kartin an hmui chu lo dang hlowa mangai na a luang liam turin in peyim de panati chuan izakim ilaka hian ka luang liam angmo Maxi na lo ti por hle kartami hilom ka chiar alo ti ta ka chuan a zak le dewa ila chak lo via wang ti in Maxi chu kal ta hong hong an chan chin chuan school group chu lwa hne ngal hle a thian ti la chuan oi Max I chang sang e de pate ikis theibi kanya ti in an fiam zui vak vaka kanin kis book lo paper in min dan kha ti in Maxi chuan alo du lo hle ani engtin ngei om reng reng ana em Mary na lo ti chuan ya lutuk in kisin ana ngai lo na in nui hor horin alo ti chutiang bukin de papo a chan te bula chuan engtin ma ko om lo eng feelings ma ka nei lo ti in kol phe ti vela om lo thu chu a soina sa hle Maxin ghost fighter ami sen suyale de pate ate khin lai in lord ve thung chuan takaru character le Maxi chu lo te khin ve mek thunga a mel si project block taguru ti kandin don nya alo ti le a ani hian de pa hi atlon ve chin shim shim vane thak takin Maxi chuan part time a thona tur restaurant a muta hlo maya mani in choma school kal chwa du awangin mi hausa an ni lo bok nen na tho chu a she ngai reng reng lo de pashing don chu rin anguta nuam sa chu alo ni bi khau lo in le lo nuam tak chu nei ma se arwa khwaya du du le in nei thei ma se anu le pa te hun ero anei thei si lo
ei tur tui hnai leh man to ber ber te chu ei thei mahse ei puitu nu leh pa leh chhung khat te a nei ngai lova a u nau pa dilala chu damdawi ina reng bawk si a nu la chuan engwang ber nge tih pawh hriat loh hian a haw tlat mai a eitur a va pek pawh chu alo ei sak duh lo a thian te chuan maxi chu an in kawt thleng an va thla a a pa lo chhuat takah chuan chibai ten lo buk sap sap ela pa kha alo ni si a cousin emaw an ti nge nge a pa chuan an u nau chuan a hawa an thian te bula an nihna an ziep awangin alo awm lo hle ela chuan sawi thiam char char a maxi pawh in kan chhungkuai hi sawi dan tur ka hre lova a ti ve mai a engmah zan a chan tur in nei lo chutiang thil a thleng ani chuan keimman ka ching felang a pa in a tih chuan ka thil ti sual ni lowa chuan min hau to su tiin ela chuan roomah chuan a lut tau dai maxi pawh in a hun pan dan te chu a diary ah chuan a chholut le a a nau ril a lo kalin eitur a lo pe a ka u ni duem tiin a lo zawt reuh duh te reng mai ela pawh in u nau kan ni thui hi a zep lo thua in ka be sei tiin a lo chhang a ke chuan ka ui ni thui hi ka thian te bula ka hrilh vek tua sin a tih lain elai chuan hmu turin a nau chaw lo ko hrang dai a nun ti buai tu anga ngaiin maxi chuan ngai thei lo hle a project block ah pawh chuan a in ziak lut ve nge nge depa pawh in project block group chu a lo en ve mek a basketball practice tura kawta vakal chuan a thian te tu man lo la thleng lova makdak mai in maxi kha ball king chunga a lo ding reng mai ava hmu eng tin tin emaw in flirt kual velin an in fawp dawn chiah hmeichhe pakhat hian a lo ti buai a harh hlawl mai a mu mang lek chu lo ni in chutiang mu mang a nei ringot mai chu depa pawh chuan mak a in ti in a ngaina a hre lo hle project block taguro tih chu kalpui chhun zawm zel ni in member te chuan lawr takai hruaina in meeting an nei a depa a lo hnek ve ngot mai kha a phut tawk hriamna hmu ngei sian ti a school atanga hnaw chhuat tir hmak dan tur chu an ngei tua ho ta ni depa chuan kan hmel ma te nei theih dan tur tha ber chu an chak lo na lai tak hriat masak hi ani engia ta na pawimawh a sahuat lai ti hi kan hriat masak phut anga yang a tih chuan a chan chin internet lama hmuh tur a awm lo thu le engmah khawih ve lo thu te chu an lo sawi tler tler hlawm a tunge chhung te tih tal kan hriat anga yang an ti le chuan chhung te pawh nei lowang bawlhhlawh in bun khum phawt mai ang u tiin ela chuan a lo sawi zung zung a an ti ta ngei mai rawng te chuan an lei vel thul a video te chu an theh dar sak bawk a alpha 3 te pawh in an en let vova an rilru erawh chu in ang lo hlawm hle a thian ten he nu te hi a chhawak lo an tih laiin load a chuan a pawmpui thei lo depa erawh chuan engmah sawi ve lowa library ah amu thlulai te chu an va bih thla thul depa hnaisa sawtah ve'enin amu hil ngei te a finfiah hnuah chuan lawd a chuan a samah chewing gum a va bel sak a lo har chuan a sam chu chewing gum chuan a lo char beta maxi chuan a chep thla miah mai an prank chuan awmzia a nei lo hle ti chuan hreta a thukhawm le in a aina a chetla kan tum mahse maxi chuan lo hmuru rengin a lo bum hman vek zela chutiang wang mai mai a hriawm ti emaw tlawm chu a tum lo bur nikhat chu a man dai le thian te chuan in turah chuan ek niam na tui an lo lei lut ru in an vaiin milk tea treat ang chuan alpha 3 te chuan an in sawi a an chaklawm na anih thu te an sawi pakhat chuan milk tea chu a va sema alpha 3 ten an lo en reng chu mak an ti in an ngai zawng deuh emaw te chu an lo in ti vel a bikin depa chuan maxi chu a melh i mai tar reuh te chuan a thian te chuan an lo hria a maxin thingpui a in hnu rei lo te a ek a rawn chhuak nghal a toilet panin a tlan phei chawn chawn mai hemi te hian he school hi chhuahsan turin min duh hle ni hi sensuya wang vek kha ni a chak lo khawpang tiin a in show sa ve na sa tota chuan Mary te le Maxi te chu an in kawm ngei em awang chuan chi kawnin chuan Mary chu an in date emaw a ti hiala a rukin chhelo a lo ti hle thin a lo ni depa pawh chuan hawiau angin lang mahse a lo duh ruk reng an rin thu te sawiin
alfa 3 te nen na hanin kom ho vel te chu an chak hle thu te an soi bor bor mai a hna thawna hmun te pawh kha an lo hre chhuak leh zela thil order ang deuhin an va bia a neitu chuan address ah chuan va deliver a man cheng sin khat lo hawn ngal tur chuan a hrilh bawk mahse address chu alo di kho lo mai in lua lo alo ni a an boss chu ava hrilh tak na in prank tih vel chu alo oi sak duh si lo order la tu ani sia wangin eitur siam na man aya cheng sin khat chu a chawi nge nge a ngai tur thu a rawn hrilh ta hmia mai a putia chuan lo video call in a pidam lo awangin poisa tlema sawng thon tur a nei chuan lo thawt mai tur chuan alo nge na a hun ton mek nen a rilru run no thutin a pidam lo le a putia a biak bawk awang chuan a tap ta hiala mahse rua sur awangin tap lo ang le rua sur wang mai mai ani thu in a chhang tlata de pate thil ti vek ani tih hria in a haw zual hle a kar chunga chuan eitur order ho te chu a vavom hnok veka an ni in khel zo lo haw chuan an lo hmu ama pawh chu alo la awm renga alo an khumna samai sin khat chuang a chawi thlawn a ngai tur thu te chu seiin kapidam loin enkol na tura ka khawl ve tang tang chu he thil phiang sin awang hian ka chan vek dawn ani hi in tan chuan a tlem ani mai thei mahse ka tan chuan rim taka ka thua tanga ka nei ve chau ania sin dep he thil hi an rizat thlak me alo ania kapi nun na hmong thei thil ani hi maxin a ti ta ka chuan depa chu a in thiam lo hle a ngai dam a dil ngal mahse chu chuan awmzia a nei tawh lo ti in maxi chuan a kal sana chap ma ila ka be dong tur ani lo ti in a in fui sham sham hu hluama in a thlen ta ka chuan apa chuan enge tia lo zawta restaurant a part time a hna thawh thu te chu a hrilh ta nge nge pocket money in dai lovem ni a ti chuan deye kapa kapidam doi tur leinan le japana kanu thlan kan tlaw theinan poisa khawl ka duh wang zawk ania ti in a hrilh apa chuan in a thawh chu ka soi sel lo mahse chumi wang chuan harsat nei tawh ka duh lo ani ipa ni hi ka duh a itana thaber hi ka duh ani a ti chuan khawngai takin poisa min puk tir thei angem karul le ve kang che ti in a nge na ole ka pe ang che arul le pawh ka ngai tawh lo ipa lawm ka ni ti in apa chuan alo chhang an tawng te chu an nu khan alo hre veka poisa i thawn dawn a maw tak tak ani em ti pawh kan hre chiang si lova kan enkawl se lian ani lo bawk nen ka fim khur ve deuh ani min hre thiam rawh ti in an pa chu alo kwa an pa pawh chuan a hre thiam reng mai a pi leh pu te thlalak a in wang laiin a nu chu alo luta i pi leh pu te hian hetah i lo awm ti hi an hre thuai dawn a i la hmu thuai in ka ring mahse an lawm vak dawn lo che ania in khawl lama i pi leh i pu te te kha chuan an hmangai em che kha i haw dei du em ti in alo zawt kual ta vela kapi te chuan haw le pawh ni la pawh an ti lovang mahse heta lo awm tur hian min duh a ka pa pawh ka lo tiam tawh bawk nen ka zirlai hi tha taka zirzaw phut ka duh ani ti in a chhang a diary ah chuan school lama harsatna a tawh te le an in chhung boruak te chu a ziak le a lehlamah depa pawh maxi tawngkam te kha chui kirin a rilrua nuam thei meu lo a tu ka pawh chuan maxi che thla chuat thlir renga tota te pawh in nizan thil thleng kha chu kan ti ve deuh mama ni an ti ve thova lord ala chuan pregnant tur tha deuh mai kala hria nia alo ti le tawh thian fel tak tak an nei ang pawh ui lo a nei awang chuan maxi chuan van nei a in ti thin hle depa in thiam lo pawh chuan poisa pek alo tuma mahse maxi thin rimin enga ma ka ngai lo a sual le chim om dan atang hian mangai tu nei lo ang ka ti anu pawh in angai sak me alo ania ti a atong kha group a chuan alo dar ta thut mai nai khan group a record button alo va met pal chu ni in alo in record vek si a post pal hlo mai alo ni ngai dam te adil ngal zung zung nge nge depa pawh chuan alo hre ta veka thin rim deuh chuan a kal sawn ngal amandai la kha local tortorin babul ti chuan maxi chu alo lei hu zui mai a chi ko an chan alo tum pawh chuan ani pawh chu
an lo lei hu ve le a an thian ho chuan an vom ron ta lui lui mai amah chaw ni lovin a thian te pawh chuan an tuar ve than chuan ni ta der mai chi ko chuan SU meeting kowa an thil ti te chu ti top tir dan ngei tua tha in a hria a mahse chu chuan awmzia a nei an ring vak lo an school milar leh hausa ber ber te an ni a an king hne dawn chuangin an hre lo ani chu baka SU leader te chuan thu an nei lem lo hle a chi ko pawh hi a tlawm ngai ni ve mai mai ani mahse Maxi chuan kan hlau tur ani lo kan hlau pawh leh an in la luling mai mai dawn kan be let ve sel tur ani alo ti ve thung an school group a Benison Bearten Westridge ho 8180 a an hne trawk thu leh an captain te pachet that tok lo chana Maxian mo puna song song te chu a pi leh pute te hne na chuan a chhiar thlak sak duat duata e he bu hi ifalar to ve a i hnek le to em ni a pute chuan alo ti hluaya ai mahse ka rel na alo hre pala mahse thudik tak ani thawa poipo ka ti lo a ti le chuan bu hi miswal kan ti te pawh hian har satna engemaw tak an lo tok ve thin ania hriat thiam an ngai a sin tiin a pi chuan alo hril ve thung hnek tawh lo la kwa tawh zawk rawh hriat thiam tu leh thian amamawh ve tho ania a bial nu pawh ilani mai thei a sin tiin a pute chuan alo fiam leh hram vuin chu kan chak lo trep a sin Mexica ngai dam dil ka tum hmana mahse min ti sak ta zawka nu te ngai sak lo min ti sin mahse adik tlat si kanu hian min huani tunsi zona chak lo lai kan la nei lo mahse ka hlimfam kim thei si lo kan game en turin kan wa local ve ngai si lova unau pa har chuak to te chu chau chuan kanu hi ati hlim thei ani nang chau hi ka hne thei lo ini thin kha tiin a unau pa ni khushi lova chu a be char char nikhat chu dei pa chuan Maxi chu supalin a bra chu a be ka tang chuan alo ta thlanol maya khai kwalin a chhai vak vak an headmaster chuan alo hmu fu lutuk office a chuan a ko zui ngal an chung te ko nge kar kha suspend an du thua lo zot sir chung te ko chu a chi lo an ti lain suspend pawh dei patan chuan championship a hnai to si a team practice nge ngai to si Maxi pawh chuan cafeteria kumtluana tih fai mai pawh chu lo thlang zawk chuta headmaster chuan hrimna na lo ber chu anti-bullying project kan siam anga in thok du nang Monday tangin kan chan ngal tur ani project plan lo siam ang cheu ati tamai du lo te ma se chu an ta na thaber tur chuan ni si anin hmu fo ngai tur ero chu an pe lo dun hle dei pa ina chuan a voi khatnan plan siam dun phut mai chuan rem ti ta a thian te ka tang chuan dei pa chu tun championship lo om tura chuan chak ngei atum don nia an rin thu le a una pa de la ta na phubalak na ni a an sha thu te chuan soya damdoi ina a chan tak pawh tu man an hre chiang lova motor suit ani te an ringa thenkhat chuan an kap ani te an ring boka miswalina an khoi ani te an ring bok basketball court lama ve thung chuan de patele anil pui ber tur SIS te chu an lo in soi thai ve na sa anin hupur lo ve ve ti alang chiang hle champion turin game ni ba khel kan ngai lovang de pa chuan ati nge chulai hmuna chuan friendly match te chuan khel zui ngala lor te chuan alo life charger an vai chuan an che thahlom hle a ma se SIS lam chu an hne manglo ta tlat mai chu chuan dei pa chu ati lung oi lo hle a HFA sala chuan ila practice that deuh hle ka ngai ani kha alo ti kher le ngal tuna ichak na hi hlim tak kha lo lom phot mai te championship a chuan a thleng non to don lowania de pa chuan alo ti ve thung a thona restaurant atang chuan Mexico de pate in a kal tur chuan a chuak ta a thian te chuan an chak lo kha o vain sum deuh la amut o fek don ania ti in an cha nge address a thuna chuan ba thlengin anong pui nu chuan thatekin lo dong songa lo ngak turin a shil an ho tu ber ni om tak chu lo kal le in de pa chu chuak lo kani mai the study room ai lo ngak don nia khilai room ma saber khe ni mai o ti in a lo ko mu
in chung lam chu a pana room hmasa bera chuan a lut depa room lek chu lo ni in a inbual zo hlim a lo la chhuak thut zui Maxi zak lutuk chu chhuak nga la tuma kawngka lo in kal bawk si depa la chuan a lo pan hnai leh kher study room emaw ka tia tiin Maxi chuan a lo en thangam lo izung duem ni chuta sawn bathroom a awm a lawm depa na lo tih taka chuan rang deuh chuan a tlan lut ngal enga tinge ka biang hiat tai veka engmah ni lo tiin a hmai chu ava phih vak vaka in thlak zo tu em tia depa a ulo ulo lai chuan zo lo deu za hmel sia kalawin hla tha phot angi a lo ti zela man hmu ti o ivarei to ve ka zoe kalau chhuak ania ila hak lo chuan o ka hnek le che ni mai Maxi chu mi thup chung chuan a lo chhuak taguro depa na lo ti chuan sensui tiin Maxi na lo ko let ve a du lo chung chu bula chuan depa chuan a lo pot thu a kan thok dun ti hi an hriat theih nan tiin a selfie pui enga nge khuma kher o a eng tha lawm kalau thon veng che o wallpaper a te i man du takin a teu lo mai kalawme ka phone a chhep alang ani chuan va ho to ro le eng a project plan kan siam don kha keima in ka ti ve thei reng alawm eng tin ngei ti ang kan ti du na ngai alawm iwa ho she ve ka bula hi chak dewani mo billiard ti khel thinem ni nine ball khelila ka chak chuan ka du dan danin kan omang te reng mai ka chak ve thung chuan i thlok ho nga lang rin ai de in Maxi chuan a lo khel thiam dei mai si a khel lai chu dei pan mitla lo chewin a lo thlir reng ti reng a shelo iwa muang ve ti vat vat che dei pan a lo ti ta ka chuan Maxi chuan a lu lo pha an kal na tur lo in ang zel bok si an han in hau le ri dei pan anor don chia enga tinge ichiat lo em em a ti in a lo fiam let ve ta a lu lo pha ve tho Maxi chuan a lu zo ta vek si kheli ang i van nei mai mai ni kha depa chuan a lo ti hlura oi om lo kan kwa po number 1 ka ni hi o ani chuan in khel thaliang depa na ti tak hla tawang chuan an han khel thali a Maxi chu a hma ai khan a khel thadei zuk le ngal man hmola kha isama kha ran nunga omania lir hinga ni hi depa chuan a lo ti le vela Max man hmola i rei e kha isama kha ran nunga omania lir hinga ni hi depa chuan a lo ti vela engma ka hlau to lo a lo ti zel to bok si ani kemin hlawim tiin nai dewa te chuan a lo en vela a lai chu a ring dewani nangpo ka hlau lo tlat mai che tiin mai mi ching le en lo te chuan Maxi chuan a ti lu zo le ta vek mai chuti lai tak chuan dei panu chu a lo ho a zandra e ve ngal turin Maxi chu a som tlat mai engma sui suang che boina kan tok palang tiin depa chuan a hriru ngal apa ero chu conference a akal dei thunga mem in chawhmeh chu a tui hle mai Maxi na ti chuan avalom ve mem min ti lo la nute ti in min ko mai ro depa du zawng te an ni hi engei lo ti reng renga depa nu chuan a lo ti ve thunga a in ngei to chiang man to lo anti bullying project kan siam du na a lo ti pal ta hlo mai depa chu a lo hoi rang hle a hlau thong hle ti mela tang chuan a sha thei anu chuan bully a dep buai nei siam le to em ni ti in a lo la zo sui volunteer project zo kania Maxa chu thiam thilanga lom debate po hne so lutuk basketball la thiam box si championship po kha om don hai to sin yen ve do nim Maxi chuan a lo ti ta zung zunga ka boy thei lutuka ka shelo le ke nun ber ka chuan a u kha captain alania ani chuan en ve man to mai the sin tiro ni e mai thei engtin nge in shat reng renga a kan voi khat in hmuna tangin kan in ngei ngal top dot pakhat chuan dot dang a hring zel an tiang deuh kha ni dei panu chuan Maxi chuangai na phiana
a fapa in mi tha tak a kawm awanga a lawm thu te a sawi nghe zana chuan project chuan khawih deipa chuan eitur man kha a lo pe anu bula a rel lo awang te khan lawm thu te a sawi a i u chu khuya nge damdawi ina chuan a awm tak takin ni chu wangim ni kuma khan in champion lo Maxine a tih chuan silai in an kapa ni khaw hre lovin a awm tin a lo chhang ve mai a mi ti duhda chiang chu ni lo mahse a chunga an che dana erawh a thian tent an prank ani chuan a control thei a rin lo thu a sawi an hlau chi a i tan min ti buai mai a lawm ni lo ve min ngei nat wang zawk a lawm min pui i chiang chiam kan school a hlau nga beri ni ka ring inu ti lungawi lo hlau a basketball a chak lo hlau bawk a ke chu ka hlau ber chu ka hmangai te chan hi ani mai ti in Maxi chuan a lo hrilh le zung a Barbie restaurant a chuan topale a thian te pahnih chuan lo leng lut ve te nola lia chu nai chuan a star ber a an nei du zawng te ava zaw lai pawh chuan a lai hle topale Mary te pawh chu an lo in mit ser deuh ral bawk a huluk tawka a coffee turna in a siam sak lai chuan lia chuan a lem te a lo siam sak vel a topan a ei duh zawng a sawi te chu Mary chuan a lo chhinchhiah rukar thung Maxi awm lo awangin a thian te khan a aiah an va thaw sak a lo ni a lehlamah Maxi leh deipa te pawh an lo la ti tluang hle Alpha 3 te nena grade 1 atanga inkom tawh an nih thu leh Lorda chu an awm pui Susaniva pa leh a pa driver fapa a nih thu deipa chuan a sawi a an chhung kaw mi ang chia a en thu te a sawi bawk an thian ho thlalak te chuan enkual vel mai a hmeichhe pakhat thlalak chu a lo lang ve nolh mai deipa chuan rang deuhin a phone chu a la ngal tungi a ava chhelo ve kimi an tih kha ni chiang mai Maxine a tih pawh in a chhang duh tawh lo enge sui ve mai la kawlphi ang deuhah i awmna chan kha nu kha ni maw Maxine a tih le chuan ngawi mai rawh ani lo chuan hawla ka lo ti zo vek mai ang deipa chuan a lo ti hmuk a Maxi chu a ngawi ta hmak mai deipan zawna zaw pawh chuan message hmang chuan a chhang zel a ṭawng tawh sui tih kha a ti ve tlat ani chuan ka hrilang che ka bial nuhlui ani kha mahse min kawp ani nang bial pai nei ve tawh em min hrilh ve rawh engwangin ka mimal nun hrilh tur hlawp che in kan la in close hlei nem Maxi chuan a lo ti daih mai a fer lo mi hrilh lo chuan ka pe tawh lawang che ti in a phone chu a lo chhuh sak a khoi ka hrilang che a hming chu RJ ania nang ai pawh in basketball a thiam zawk ka va oi kher lo ka hmuh hunah kan in mal benga tunge chak zawk chu i hre mai ang i mawmang anga ngai rawh an in hau le hram thin auditorium ah an thutna chuan Mary bula topa chu a lo thu deuh thut a nimina in khawm lovin ka hria a lo tih chuan nia eitur siam ka zira ti in a duh zawng nia a sawi ang chia chhang kha a lo siam sak chu ni in a ei tir chhin a i duh zawng ani em Mary na tih chuan ka duh che sawi awm zia chu ka duh lutuk topa chuan a lo ti vel an in la zei thei vel bawk sia nai pawh chuan lia thutna lamah chuan a kal san Lord an ko che Chloe na ko che a tih takah chuan rang deuhin Lord a chu a tho ngal lia chuan milem a lo siam leh mek a ama lem emaw ti in nai chu a lo lai vel ringawt IG mi ka hmu ania a lo tih tak si a chuan ava hmel tha ve kan in ang tawp a la ti hram an ni pawh hi engemaw deuh ret chu a awm tan niin a lang a mandai te chuan an lo en ringa an thik hle mahse la chuan engah ma ngai su an duh awm tak lo em mai a lo ti ve thung Lord an Chloe a lo biak chuan a mandai chuan lo thu ve su a lo ti ringawt a nangga be lo che Lord an a lo ti hmuk Chloe pawh chuan Lord a chu a bulah chuan a lo thut tir ve mai a khiang rat tla ang mai hin Lord a chu a khi deuh phak reng mai light an off nu phei chuan a lo kuah vel anti-bullying project chung changa presentation nei in deipa leh Maxi te chu stage ah chuan an rawn chhuak a in tih duh dahna bully chung chang te sawiin a that lo zia leh a kai lo zia te a ngawng tha lo tak te chuan rawn sawi a
project block taguro po chu an ti top zui ngal an presentation top lama chuan deipa chuan Mexit chu vachilin an plana tel lo thil pakhat te a duh tu va hril project block tam tak an lo siam tawh a an target te chu din tirin ngaidam te chu a dil zui ta a Mexit po chuan a lo rel tawhna leh a lo tawng khum dan zawng zawng awang khan deipa hnenah chuan ngaidam a dil zui ve ta bawk boruak tha tak awmin an vai chuan ngaidam te an in dil kual sap sap hlawm a a mandai leh elai te erawh chu an chhuak nal nal deipa pawh nidang anglo takin a hlim ve hle a Mexit pawh a thian ten an fak hle a mandai erawh chuan Mexit te lo kal phei chu engsawi set set lo chuan a samah chuan a lo tham sak vak mai deipa leh a thian te chuan an lo thel vata engei buaina chu Mexit a tih chuan nangmah ni hi ka buaina chu in ni social climber na i repeater Mary SU president lem Chico te invite hian engmai ni lo a lo ti ringawt a Mexit chuan ngaidam dil turin a mandai chu lo ti ve thung nangmah ka ṭan wang zawk chi ani hi enga ti nge hetia an lamai ṭan daih a khazana tangka an itan hian kalarin awm reng a sin kimi nena enin then khan zui ruia i bulah hnem turin ka awm ve reng kha kan in kis chiap hle ngal a mandai chuan a lo ti ta mai deipa la chuan chutiang chu a lo hre reng reng si lova a hming pawh chu a lo la hre chiang lo ela chuan a hming tel chu lo hre ve tawh rawh Amy ni hi tiin an kalsawn zui ngal Mexit chu taguro ti a ko leh deipa chu sensui ti a ko chu phal ani tawh lova tunah chuan Mexit leh deipa te pawh hmangaihna chung changa an ngaidan te pawh in ang chho zelin an in ngei chho ve zele library ah chuan lord a chuan master tungei en renga ehe Mexit ani maw tiin a lo fiam leh peka lekha ka chhiar reng hi oi awm lo tiin a lo pha ve tang tang thung Mexit chuan lehkhabu a chhiar duh chu a ban phalo ti an thutna atang chuan a lang renga deipa chuan a va lak sak ta nge nge enemy true lover ti ring tu ve ve ni boka nai dewa anin en te chuan anin nui vel deuh sei sei tawh Etser an lakna te pawh chuan anin kop chho ta zela anti-bully project kha a kal tuang zele anin chhai vel te chu an thian te chuan lo hmu in an lo nui ru tut tuta a mandai te erawh chuan an lo melh rum hle mase headmaster chuan an pahnih chuan office ah chuan a ko leh ta tlat mai a lo thawng hle mahse tun tum chu how tur ni lovin an project a an thawh that em awanga lawm thusawi zawk a lo ni chu mai baka project dang khawih le tur chuan a lo ngen zawk hial a deipa pawh a buai thei em awangin a uat tlawh hman nawk lova video erawh chu a hmu dawnah chuan a record hram thin hmeichhe pakhat ka tun atang hian ka nun hi a in thlak vek a a hlim tawh lutuk a sin ka duh ni maithei ani tiin a sawi hngih hngih chutah Mexit chu va text in engei ti inai awm em ni tiin a va zawt ṭan ta a awme ti a lo chhan le chuan a lo awm hle chawi nei tawh em engei chawhmeh duh zawng engei rawng duh ber tih vel te chu an in zawt chho ve ṭan ta a smiley te an han dah tel deuh ngei zel bawk a nuam chu an ti dun ve chiang ani chutih laiin Mexit erawh hmangaihna lamah chuan a fim khur tawh hle a RJ ang kha a tawng le anga a rilru an tin a sak le ang ti a hlo awangin deipa pawh chu thian anga en mai zawk chu a thlang ta a deipa erawh chuan Mexit chu a duh ani tih a lo pawm ve chiah thung giver achiever tih project chu an buaipui chho leh ta a thenkhat tan chuan in hmuhna chance te a lo ni bawk nen nuam an ti tlang hle niin a lang topa leh Mary nai leh lia te an boruak a fuh chho ṭanin a lang a tarmi te pawh in star thar a tawng chho ve le ta hlohp mai Chico erawh chu a lo la thar thuil char char deipa pawh in Mexit chuan a lo melh mai ta ta vak lo leh a peh hel deuh tlat mai chu a hre thiam lo hle a stage ami bungrua te a lo pawm thlak lai chuan Mexit chu a tlu dawn ta mai deipa chuan a lo pawm hman na in an in bawh thlu ta rup mai a engmah phei chu an sawi zui lem lo stage leh thutna vel te an rem fel hnu chuan an tangtlangin an hah bawk a karaoke nih ngal mai te chu an rawt deipa chuan Mexit chu zaipui ah chuan a sawm a ka zai ngai lo ti ve bawk mahse bathroom ah a zai reng thei lutuk a thian tin an lo ti fiam a
an phut chhuak leh ta nge nge zai thiam lo zuk zuk chu alo ni ho lo mai depa pawh a zai a ngai thlak tlak phia ni an zai zo chia depa chuan max ka duh che a ti ta thuta a ngai na hri lo taka alo en ta kho awang leh a thian te na an lo fiam tak lui lui awang chuan ka fiam thu mai mai ani kha a ti leh ta ringawta thian vek kan nia kan awng veang chu a ti leh ta ka chuan yawm dan hi ka hre thiam lo ve a sensui prank tho ti na em ni ti in max chu a thin rim dai mai depa pawh in nuam lo ti ve tho maxi khan a hnawl a hlo em awang zo kan ni reng si a an thian te pawh chuan tunge tana tan lo tur ti vela chuan an lo in hnial vela team max leh team dave te an in then hrang vel a tu ka pawh chuan max chuan depa chu ala be tha duh da chuang lova an nei tur te treat in alo order fel diam to ti a hriat nu chuan tlemin an boruak chu a fu chho tan leh dawna mahse thian chung changa chuan an in hnial leh ta depan thian kan nia a ti chen chuan max ril ru chu a tin a tho si a depa la chuan maxin a du ve lo awangin a hlat sil a lo ngai bawk nen an thian ten an chhai ta ka phei chuan duh tawk ru min duh tak tak hlei nem ani lawm ni maxin alo ti chuan oh ni e thian a lawm kan ni depa chuan alo ti ve mai a thian pawh kan ni bawk lovi a maxi chuan alo ti leh an in hnial chho le a thian ni i duh lo viau leh kan ni lo anga ni mai a lawm depa chuan ala ti zui an in ho awang khan depa chu amu ta fu lo hle a ex kimila khan alo text ve chen bawk si maxi pawh a thian te chuan an hawa khatia thian pawh kan ni lo ti kher kha ngai lo wasin an ti chuan thian aia thu ka du niang chiko chuan alo ti fiama oi om lo min hau dawn chuan va haw vek ro u maxi chuan alo ti ve thung a duh deuh che in ka hria sin an ti la in alo oi bawk si lo ke chu inom dan hi manga love story nen a in ang ka ti a thu hrimah bial pai nei to ni maw na in alo ti chuan oh kumsari ka ni tangin kan in hre tawh a best friend kan ni thina rj ti in ka ko thin summer vacation lai che in kan veng an lo zin thina manila ai hian an om thin kan in hmu lo chhung te chuan ka ngai thei lutuk billiard te kan khel dun thina ka chak zawk zia a ban bun te min pe nge nge ka chhung te pawh in an ngei na lutuk a sin a bial nu tan min som tum chuan ka hlim lutuk ringot ka yes rang khop mai mahse an khua a haw le ta a email hmang chuan kan in be ve thin tak na in us lama lekha serin a awm dai a basketball a scholarship a hmu ani kalompui rual rualin chutia a awm bo tak nuah chuan a reh ta tial tiala min chhang tawh ngai lo ka thin a rimin ka rilruan na hle a kan in then tawh em ni i thin a rim em ni in a ti ngei ria char char a ti in ka zawt fo thin mahse chhamna ka dawng ngai tawh si lo ka pi chhuadam tha lo hle a damdawi ina te a awm ta a ba kan ngah chho te bawk si nen school kal lo mai te chu ka duh tawh a mahse ka pu te chuan a ngai ngam thlawt si lo chu wang chuan hetai hian ka lo kal ta ni hi ti in a chan chin chu a thian te hne na chuan a hrilh ta veka ngai zawng tih vela buai a duh tawh lo thu le natna mai ni a hriat awangin a zirlaia in sawrbing a duh thu te a sawi depa pawh chuan rj a angin a fiam kual vel mai mai ni in a ngai tlata in tih buai chu a duh tawh lo ani diary a a zia thin dear babu ti a a ko pawh kha rj chu a lo ni zan khat chu a pa chuan maxi chu lo hmu in lo hawt lai thin si a na hi thawk tawh su chu ka ti ngot lova mahse ka ngai tuah thei khawp mai che a ti chuan ka pa min ngei tuah duh su min du ro a te chuan tuma min ti buai ngam ngai hlei nem kung fu ka thiam a lawm ti in a lo nui ha khaka inu ang che ni chu min du ro bazar a khan ka wallet min ruk saka tuma mahse anaudam lo en kol na na poisa ama mo thu a soi ta ka wangin police ne na po ka report ta lo ani ani mo kanu chuan a soi ngai mi alo ka ngai thin khop mai adikang ino panlai in ikianga kom thei si lova apoi ka ti japan tsunami a khan inu chu boral zui ta mai si a nilo sila chuan tuna kanom dan po hi adang lam mai thei sin kapa pathian hian kan dana thaber turin a rawaril thina lawm
nute i ela le rila te bula him takai om hi hmu nuam ka ti ni e te ro nang ang fanu fel le chuan tlak min hrin sak tu inu kha ka hmangai ani hmangai na tanga piang chhuak ngei ni a mi in eng tin pun lo soi sela enga tan ma angai suang che o an pa fa a an ti ti chu nu ber khan alo hre ringa a tap zoi zoi mai chutia anu in sum taka an room a lo tap mek chu ela chuan va hmu in angai na hrilo hle a alo kwa wang dei pa ero mek singe na an sul hnu te chui kirin zan alo tum toy ve mek thung aman dai po in mek si chu ala ngei tluang zela a chiat ve te reng nen a hnar bong si ti in a soi chele vak to kimi chu lo om se chuan dei pa hian a hnai me lovang muli ela in a ti chuan kan skula lo lut le tur hian sawmila Chloe chuan alo ti vat a chi nang ke ni a chelo lo lu te chuan kan lar to nang baka dei pa hi ka chang thei duan lo sin Amanda chuan alo ti box si chuti lain an thian te chuan Maxi le dei pa te in kara in hmu thiam lo na om chu chin fel sak ngei tumin arukin FQ project an lo ba sai le chanta a group te siamin malak sel dan tur te an soi ho basketball court ta chuan topa chuan Lee Maxi chu date nei pui turin isom tak takem ni dei pashat tur ngei chuan a han ti vela o alo rim ti hlowa barpa ka va hruayang tia alo chan chuan tak mo dei pa chuan alo ti hu a o apoi lo turo I du chuang lova a nia o poi lo we ma se Maxi chu va texin lokar bula in hmu adu tho chu awa shil ru ngal zat oi he pa hanza theilo zia hi bosi mo in ti nyang Maxina ti chuan a chante le de pa chante chu an lo in beru char te an shelo please ti te alo thon ta kai ro chuan enge soidu ti in awazot ve ta nge a kan buai na hi chin fel ka duani ti in alo chang a chante chuan an kalsan ngal duak le ngala khe ti ringot tin a chang let chutia lokar lam apan lai chuan mi pa pakhat hian fuak alo tum tamaya alo in dang man na in lokara chok chuan a in tawa ni ko shelo chuan a om zui dei pa alo thlen meu chuan tuman lo om to lova alo pom tho wata damdawi in lama hruai zui ngal a chante baka apa le anu te ho pon lo thleng khom hloma ngai to om lutuk ani to lo wang chuan an lom hle dei pa hne na chuan Maxi pa chuan a fanu alo boi pui wang chuan lom thu shilin an chan chin te alo hrial ve vek thu le buai na nei to lo tura adu thu te alo hril baka a fanu chu hnai to lo tur chuan alo ngen ta tlat mai lelama nai chuan elai pa le Maxi pa chu anin ang box si a unau tak an ni ti na ni mo ati chuan anyang Cinderella thon thu ang che cha ni a chan te chuan an lo ti ve bawk in thil soi kha ka hre kania mi chung kwa lo boi to su ela in alo ti ta ka chuan an soi chhun som ta bik lo ma se Maxabula khan anu le pa chung chang chuan lo soi dei to a anin nei lova Chinese chung kwa a om kha kanu khan adu bik vak lowa chu ba ka an lo re thei buk nen ka pa chung te khan mo nu ta nan du lo buk ani ma se midang hril mel su o ela thinari mang ti in an lo in pinki promise vel thlap to alo ni tun thleng po chuan engma soi chuak du bik lo an ho don chuan topa chuan Mary chu kalo thlang che ti in anin zui ho a nai le lia te po chuan ho dun boka Maxa ero ka u ka vakan lo ka nge ti in ala ho du lova lo tala chu tu man an ho pui du si lo a chuang le lel to mai chutia adam thattak lova chuan anu po chuan tuite chu lo thlit sakin ama mo chu soizel tur chuan alo hrila apa po chuan thil sual ti tu chu an thui tir mek thu le chutiang thil sual ti du tur hriat a neiyem ti te lo zo chuan pa Maxi hi alu hai box sia engma zot vak ri su ela chuan alo ti zaya ni e chol hadam ri ro se anu chuan alo ti ve bawk api le puti te chuan an lo video call ro chuan Maxi chuan hlim hle a apa pula po chuan damdoi le poisa a thona wang te chuan lom thu an lo hril de pa pu in an om dan chu lo mu ve rengin
a pa thu soi awang khan ava pawh ngam tawh lo a u chu ava kana a rilru buaina te chu ava hrilh le group thar siamin justice for max tih a vuah a poikhoitu chu zawn chhuah ngei an tum ani an school a ama ngeitu ho chu an sawi diat diat a Amanda hi an sawi tel chuan ela chuan ani chuan ni lovang u nau kan ni tih a hre renga ka chhung te chungah chu tianga ti duh lovang tih in alo chan tlat chutah max a chuan khalai hmun kava thlen khan hmeichhe pakhat fit nga leh inchis nga vel tur bag kuk lam deuh aka tlan chhelai hi kava hmu fu a mahse tumi ani ka hrelo a tih chuan chulai hmunah awm ho zinga chuan a bag hmu ang chu neitu man lo awm lova kan planah tel si lova enga ti nge kha tei lo tih tir ka paina hriat chhuah vai chuan aw kan in kawm ho vek si buaina lu hi ka duh meh lo ania kanu leh ka pa te tih sa hi ka duh lo tia ela i a tah takah chuan hnem a hnekin a phaka reuh em ani kha tuman an ring hlel lovang che kan hma chhawn tlang zel dawn a lawm kar ei tap mai dawn nia ka lang u Amandai chuan alo ti ham ham a an tawng zawng zawng te chu a sai khan alo hre hloh mai a pa in eitur alo ken te chu max hi chuan alo ei mial mial a ela pawh lo kal ve in mamawh a neih leh neih loh te alo zawt kan thian ten u nau kan ni te an hre chhuak tawh si a a phui ka ti khawp mai mahse sawi ang khan ka ti buai lovang che max in alo tih chuan a pawih lo an la hre chhuak dawn tho a lawm u nau ang leh thian ang chuan in en nghal thei lo ma ila awm lo ang mai a in ngaiin zalian takin awm tawh ang tih in ela chuan alo chhang a thian te lo kalin day pan a ngaisak zia te a star tak tak ani an rin thu te chu an lo sawi leh sap sap a a ruk tak chuan max hi pawh chu a lawm ve hle mindoro a thian te pawh chuan lo textin an chanchin te chuan lo ngai ven ve renga an ngai thu leh RG an alo biak pawh hlul thu te chuan lo sawi ta thut mai Philippines a lo let le tawsin damdawi in ai awm thu te kan lo hrila alo kan vatang che ka ring an tih chuan max hi chuan makati in a zam nghal hle a tukah chuan day papu in a duh zawng nia sawi eitur te chu la khawmin damdawi inah chuan va pek a tum a teddy bear leh balloon te nen a bawr khawp mai mahse HRVS a nen khan hospital kawtah chuan an in tawk thut a ka bial nu ka kan dawn a alo tih takah chuan ke pawh ka bial nu ka hmu dawn day pa chuan a ti ve ta ringawt a a sam te chu an hui tha deuh thuak thuak a a va luh dawn chuan alo awm tawh mi a lo an lo chhuak deuh tawh chu lo ni in school lamah erawh tawpah chuan Mary chu a duh thu alo hrilh ve mial mial thung a ka duh chian ni Mary min duh ve hi ka be sei sin mahse ka nawr lui lo chian nia ka nghak thei reng che a tih chuan Mary pawh chuan chan mai ngaina alo la hre lova cookies te alo pe tawp max hi chu a that tawh thu leh school pawh alo kal tawh dawn thu an sawi takah chuan day pa pawh chu a hlim sawt a a chanchin a zawt mai ngam bawk si lo chutia a chanchin an sawi lai tak chuan max hi pawh chu dam takin school alo kal ve leh ta a ela nen khan an lo kal tlang nghe nghe Amandai te nen pawh khan an lo inkawm tawh ngai lo ela pawh chuan an thian ho chu kawm ve a duh ta a Mary leh nai te chuan hlim takin an lo dawng sawng chi kaw pawh in fiam thu lo thawh ngal bawr bawr bawk a an bula awm chu nuam a ti hle day pa chuan lo textin a tukah chu chhun ei dun puiah chuan max hi chu alo sawm a a thian te chuan an lo chhiar pui vel a tukah chuan in rin ni ani bawk a restaurant pakhatah max hi leh day pa te chuan chu chhun chuan ei dawn ta ngei a max hi chuan alo buaipui wang te khan lawm thu a hrilh thian nih leh a duh thu a sawi nghe nghe mahse day pa chuan thian chauh ni lovin a aia thuk nih duh taila i pawm thei tho angem ka duh chian ni ka hrilh ngam lo chi a min hnar ka hlo awang leh kan in lei chin na in a chhiat phah ka hlo awangin mahse ka in thup reng thei tawh lo ani a tih chuan ka pa in a rem te awm si lova tih in max hi chuan alo chhang a ka nghak thei a lawm ilaka ka chet dan awang khan min ring zo lo tih ka hria nang ka tawn atang che khan ka dang lam vek tawh sin keimah a tha lai ber hi hmuh theih zel che ka duh ani day pan a tih chuan ka lawm i day chu ka lo be sei reng ang tih in max hi pawh chuan alo chhang ve mai a day la chu an va tlawh dun nghe nghe
chung thei lo mahse Maxi chuan a sa ve deuha Dale a hma kha chuan inau hi a sual thei lutuka min tu dah thei lutuk mahse tuna chuan a fel tu e a ti taka chuan I bel pa chu ka ni thei to ti na em ni de pa chuan a lo ti fiama a lo ner khum ringot kimin a kop ti a hriat laia a ril runat zia te kha ngai tuale tin a ude la chuan a lo khola a ril runat zia te a lo hril taka chuan khui angei om kalau kalang ti na lo zota ava thlen meu chuan a lo chatla fel der to chumi tum chuan buaina an lo tok ta ni awme engma a hre ve si lova a han har meu chuan a u nau pa chu ni khushi lovin a lo om char char to a miswal ten an kap ani awme anu chawlaka chuan a thina rim ta em em a khata khan zuruin omlo ni la chuan a lo kal lowanga hetiang thil hi a thleng lo mai tur ti in a hau zui shepa chan mai ngai na po shebik lo chumi ni tang chuan anu chuan a hota em em mai ni in a in hria ama de pangi po chu a in thiam thei bik chuang lova miswal ini lawanya dep I thiam lawani mi lo miswal ho chu lom dem tur nang ni lovin mixing ti chuan khamini kaman hmu deuh ni khan miswal te ni om tak an hmu thuan ron soya chu wangania kaman hmu em em mahse kanin su trep si a khatia ka ko tlai awang khan an lo kalbo man to a mahse engtika emaw chuan kala zon hmu nge hi ka ring tlat ani ti in de pa chuan a lo hril ta veka zana chuan Maxi chuan a pi chu va kholin a thianu pakhat chu a thianpa pakhatin a du thu a hril awangin chan mai dan tur a hrilowa a tira chuan thian angan nia mahse ka thianu pawh chuan a du ve tel telin a in hre bawk si a a zirlaia le a chhung tia in sawr bing a du bawk si nen engtia chan tur nge a hrelowa kalo zo sak tawp mai a ti chuan I thianu chu hmangai na a tluk lu le a hlau ani zawk lo maw tin a pi chuan a lo zawta ni lo a hlau lo ani te chuan buaina awm lem lo chu chung te le zirlai ngai sak te chu a tha lutuk a lawm mahse chu ai ma chuan nat le a hlau ani ka ring nangma ang deuh khan mahse engma hlau su se hmangai nei le tur chuan huai sen a ngai a lawm hmangai na nen chuan nun hi a hlim awmin a nuam zawk dai a sin a zirlai a tih buai phah dawn ani erawh chuan thil tha ani ho lova mahse tha takin ngai zawng nei chung pawh in lekha te chu a zir ve thei tho ania infui phurna tan ten a hman thei zawka mahse chu erawh chu ama mi mal nuna a in hnatang ti in a pi chuan thu rawn a lo pe ama chanchin chu a thiannu chanchin a ngin a sawi ve zai ani ela le Maxi pawh chuan in ngei to khawp mai an hun kal to te chu thei ngila malam chau ngai to turin Maxi chuan a hril thina chu chuan ela chu a ti lung che hiala anu le pa te pawh chu lo kalin thil awm zia ten lo zawt chianga engma buaina an nei dun to lo thu an lo hril a pa chuan headmaster in min lo khola CCTV pawh an scan vek to ani awme mawh phur tu an man chhuat chuan hnawh chhuah an tum thu le de pa chu ala rin zawl lo awangin chui chian ani hma chuan a laka a fim khur hle tur chuan a chah bawk school lama erawh chuan an in kawm chhun zawm zel thova mahse Maxi chuan a pa thuawi lo chu a duh bik chuang lova chu wang chuan in ngah tir ringot pawh chu hri awm a ti hle mahse de pa erawh chuan chu pawh a lo ti ve lo thunga chuti lai tak chuan de pa ex kimi nge mai kha an school ah chuan a lo let le ta thut mai a mandai te chuan an va sawm hnawh tling ta ani nge yang chu a chelo zek le ngal Hi guys kalau let le ta e mahse engkim a lo dang lam to ani maw ela pawh midang i lo kawm dei to a oh kha ni moi thian thar chu a lo ti ngal ringot ka unau nu zawk elai chuan a lo ti khawa ka thian te min lo chu sak ani maw Max Payne chuan hi tok hi babe ka ngai thei khawp mai che kimi chuan a lo ti le ham hama kan belo ka nge ti in de pa chuan Maxi nge na chuan a hrila kimi nen chuan a falin an in bia hi va lo move on rang bik ve kimi na ti lain nangma na lomin kop pasa ti na lo chang thung so em ni bial nu chu tu po lo ni se kanin kara engma om to chuang hleinem nilove kim a hma mi ang kha kani to lo ma se de kala beidung lo ania
keimah chiah hi min hmangai tih ka hria kan la hria ang chu kimi chuan a biangah chuan fawsak alo tum ringawt a alo thlesawn daih mai min la hmangai li em em ang a ti zui ṭala a thian te pawh chuan kimi alo let leh takah chuan Maxidin hmun chu a him dawn tlat lovin an lo hriapui ve bawk nen boruak chu a dang tasar mai basketball an practice zawh chuan Maxi chuan teipa chuak va hmu a kimi nen kan inkarah hian engmah awm tawh lo ania Max ka hmangai tawh lo US ah khan modeling lam awangin ava kala zirna te a chhun zawma a tirah chuan engkim a pa ngai vek mahse a thian te story ah leh modeling agency te thu post ka lo hmu a mi padang alo fawp chu niin a ruihvang anih thu leh engmah hriat loh thu sawin ngaidam pawh min lo dil nasa khawp mai a ka ngaidam ve mai bawk mahse a mi pangai nen bawk khan chutiang thil chu a thleng nawn leh ta a chuta zet chuan ka then hlen ta ni a tih chuan Maxi pawh chuan a khawng ei hle a tawn nen khan in ang deuh tlata hriatna a nei bawk nen a rilrunat dan tur te chu a hriat thiampui thlap ani Max ka thutiam kha ka hrireng ania i bialpa ka nih hunah chuan i tan chauh ka rin awmang nang chauh hi ka thlang ang che tunah pawh hian leiin ngai zawng lo ma ila i tan chauh ka awm reng ania tiin a hrilh zui leh bawk barpah chuan kimi chu alo lang hlawla deipa hi i duh ve reng reng em ni ka tan hian a pawimawh lutuk a first love kan nia tumah min then hrang thei dawn chuang lo mi in induh deuh niang ten an sawi a nangmah zawk hian exer buai anih ka ring tak tak em ni ava ti leh ngal thawr tawh lo buai ve na tur a awm lo tiin Maxi chuan alo chhang let ve ngat ani maw ka ngai sak tuk lo awanga in then chauh kan nia min duh lo wang pawh ni hlei nem chuan i duh nge duh lo kimi chuan alo ti leh ka chhang thei lovang che mahse min biam zawk a lawm ani chuan ke chuan chiang takin ka sawi thei sin kala hmangai reng ani kimi chuan alo ti leh ngata i hmangai ani si chuan enga ti nge i kawp si hei hi em ni hmangai nei tih chu a rilrui tina sin hei chauh hi ka chhang ang che i hmangai ang kha chuan ka hmangai ve lo chuta meuh sawng kimi pawh chu a ngawi tak kur mai a lawm lo let tawh ing ang mahse deipa chuan enga tan ma ngai tawh lo tih chu a lang chiang hle a Maxi chu a hnathawhnaah chuan alo pui ve zung zung thin selfie puihin an thlalak te chu IG ah te chuan a post vel a in ngai zawng ang erawh chuan an la in sawi duh chuang lo Maxi tan pawh han chhan ngawt mai chu thil the ni bik lova a pa khan ala ring zo tla si lova amah tin a duh tu kha tunge ani an hriat chian hunah chauh an inkar chu a fel dawn niin a lang a hma mi ang kha ni lovin a dang lam tawh ani tih chu deipa chuan Maxi pa hnenah chuan hrila ti pui a duh a kar tawp lamah hun hman ho dan tur te an ngaih tuah basketball court ah chuan kimi te kha lo kalin alpha 3 leh lote te chu eitur an lo ken saka alo trit vel deipa chuan alo lak sak duh meh lo Chantal chu kan ni le thei mai lawm ni Maxi tibuai tu kha kalo zawn chhuah pui ang che a tih pawh in a chhang chuang lo barb chuan tlawh du dang lam tak mai a nei ta tlat mai Max engei an lo ti tu chu RJ lek kha lo ni in chu pa chu echa ve sakha ala ni zui South Bay Shark captain ni lai mek ani awang chuan Maxi thian te pawh chuan an lo hre hle i west lamah awm char char emaw a tih lai in Manila ah alo awm ring mai chu Maxi chuan maka ti zual tun samar mai khan ka lo let che alawm captain a min suam awang ania RJ an alo tih chuan chu pawh ni se engmah sui tur kan nei tawh lo Maxi na tih chuan a dik chiah team Dave a thian te chuan an lo ti sup sup a barb chuan thil deliver tur chuan Maxi chu alo hrila RJ chuan hruai alo tum Maxi chuan alo hnar tak na in barb chuan kalmei tur chuan alo hrilh thung a ava hruai takah chuan taxi fare te chu a duh lo chung a pe lui RJ chuan ti pui phet chu alo tum ve thung a mahse a hma mi ang kha Maxi chu alo ni tawh si lo babu enga ti nge ngawih ringa tia a saw chuan chutianga min ko le pawh chu ka lo ring tawh lo a sin nangmah khan kar hladi ni chu pawih i ti lo thu leh
chat email video call le LDR hmangten kan in bering thei lawm i ti kha ani a mahse kar lova nang chu i re ta mak mai si a chan chu engpo ni se sha ve kha ka pho sin engtin nge khati mai kha min thei ngila kan i lai chin na kha i ti to mai thei chap zoi zoi in maxi chuan alo ti ve ta ka ti pal max ka thei ngil ngai lo che sin mahse US kha chu helai ang mai mai alo ni si lova ka thei top chhuwa ve ni a ka in shat lai in basketball a le zurna lama khan ka tla cheta veka chu chuwa min ti be dongin ka di press na sa em em a shil chi kha du viau mai la min ngai nep ka hlau mai ba ka i ril ru ka ti ha ka hlau bok si a chu wang chuan keima in ka hel tuar ta top mai ani ti in RJ chuan ngai dam adil zui mol mol engkim mai chu rin angot chu alo ni bi khau lo mai mahse akara chuan thil thleng alo tam man to bok si hospital a pawh khan kan turin avakal ve ngei kha alo ni a mahse alo chuak man to si bar pa thok ti sha in alo pan le alo ni ole ka hre thiam che thian chu kan ni le theiang ka hun man dan ti kha ka lo ziak fo thina diary angin email draft fa ka da tha thin i lo let le chu a lom ome ti in message chuan alo kwa a RJ lo let le thu chu de pa shil ve nge chwa dwa mahse shil dan mai tur hre si lo ela hne na ero chuan a soya thianang chawa in ngei taka uman tum to thu a shil chuan soi she su thudik tak shat kha a phu lom midang hne na tanga a shat ai chuan i shil kha a tha zawk ti in ela chuan a lo fui atuka mai chana nge shil mai chwa thlang ta a achan po an school elpui ber South Bay Shark basketball team captain ani tlat de pa chuan mexi thil soi tum chu hrechak box si a hupur box si chuan alo ngak renga headmaster room a chuan ama khoi tu chung changa khan kimi asai le amandai te thian dun mai ba ka ela te po khan lo om renga mexi hne na chuan thil ti swal tu an sha chwa to thu le asai u nau pashon alo ni thu chuan lo shil angai na shelo takin mexi chu a thu renga ti thai chia tum mai chawania mahse in to pal zok ta sia ka hrenga mahse ka siap na chan chu kau nau pa ni wang ani asai na ti chuan ruam man na siam tu chu ela hi ani ti in amandai chuan alo mu pu ta do soi su ti in ela chu alo tang ve tlat thunga in pahnih khan ani kha ruam man na siam tu chu in tong po ka hrevek ti in asai chuan alo chan ta ka chuan ka ti lai khan amandai po chuan alo en thla ve renga dei pa lo lan ta ka chuan atlan cheta a mei che hmu po kha ama amandai nge chu alo ni reng mai Chloe po chuan a puan ta veka kiminen po chuan an in mil chuang lo ka bial pai lo zara boy vela i bial pa po ni to lo mahse kala dur reng alom ti vel mai maya te chuan an in hnial chho zel chu kam boy na tur ani lo hei hi thu top chu ani asai le Chloe te mi thil ti swal in lo siap ru ka wangin kar khat chung suspend in ni ang Amanda ela le ko te chu no chwa turin ni headmaster chuan alau ti ta mya mai chu thu thluk na chuan elai nu le pa te in kar bo rak thleng chuan ati cheta vek maya appeal chu thelu sak itum lawamo mexi chau hi fanu ni hleinem second chance te chu phu ve sin pui anga ya ni hi no chwa kherlo shemna dangte ngen sak vela ni love ka thau thladon hleinem ma se zertir na pe kanga ya ni au nau nu atha chep ani kha prank mai mai an ti kha tilakal swal pal so kani lokar kha lom vuak ti ran tum anu le pate anin nya lai chuan ela chuan mix in na chuan ngai dam alo dil ve char char thunga apa hne na po adil ve reng tho anu in keman appeal chu ka thelu tang tlei rol mai ala ni hi shoma ti awang hian ama po a in tina the sin ti swal pal te chu kan nei thawalom pai ni kha engtin nge hetiang ai ti thei ati chuan ni e pachatak ni ka do wangin hei hi ka ti ni athil ti swala changa a in zir theinan hei hi katan hmu nuam ani bi kem an pai na lo ti chuan i lo dang lam to hle mai ka sha puina tel lova thuthluk na siami ching si pasal nei lo ang mai in ka in ngai to
mek si chuan an boruak tawn chu hriawm alo ti ve hle a sai awm dan tian han hriat chian chuan a thenin ka ngei lutuk kawm pawh ka kawm tawl avang thian te phat san ching an tih laiin Mary erawh chuan an u naupa ani a a chanah te in dah vela a tiang tho khan kan ti ve maithei sin thian vek alawm kan ni alo ti ve thung a an vai chuan an ngaih dan pawh chu a hring tahluah hlawm a chuta karah ela chuan a nu leh rila te nen rilo te chhung chu insawn chhuah an tum thu Maxi bulah chuan a sawi a a tirah kha chuan kan thil tih kha ka hriat pui vek nain khatiang thil kha a thlen em ka ring lova ka hlau thawn em awangin ka hrilh ngam lo chiah ni ka inchhir tak zet kan chhungkua tih ke dar hi i duh bik ka ring lo a engtika emaw chuan engkim hi ala fel vek ka be sei min ngaidam hram dawn nia tiin ngaidam a dil mawlh a a nu ve thung chuan i nu ang chei ni hi buaina siam ching tiin Maxi chu alo tawng khum ngat a pa rilru pawl chu an la hle tih hriah in Maxi chuan a pa hnenah chuan ngaidam alo dil ve thung a Deipa chuan a chanchin te alo zawt a a thian te pawh chuan an lo ngaih tua hle chutih laiin school group ah pawh Maxi chu an rel nasa hle a sawn tih te chhungkaw ti darh tu tih te chuan an sawi chu chuan Maxi rilru chu a tin a zual hle a rilru tih har nan tiin biliat kher tur chuan a chhuak a chulai hmunah chuan RJ kha lo lang ve hlawm mai an pahnih chuan an khel dun ta a a hmel atang chuan harsat na engemaw tak a nei tih hriah in RJ chuan a chan a zawt a ichak chuan ka hrilang che tiin alo fiam a ani le USA khan bialnu te i nei rengreng em tia Maxi na zawh chuan nei te nang nangma chialawm ka duh nang ka awm bo hlan khan i lo nei em tiin alo zawt let ve nei lo i tan chauh khan ka lo rin awm thin chulai video tak mai chu RJ chuan IG lamah chuan a post ta a chutih lai mek chuan Chloe leh Ella te chuan Maxi leh Deipa chanchin te chuan lo sawi dun ve mek a Deipa hi chu theihngilh tum zawk rawh Maxi hnenah hian a mu phone san tawh che niin ka hria Chloe in a tih chuan ni lo ve hetiang hmeichhia hi Deipa hian a duh tak tak dawn lo IG te hi a khawih ve rengreng em le alo tih chuan an en dun ta a alo khawih ve ngei mai mahse thlalak erawh pakhat ma dah lova follow tlem te a neih zinga pakhat HVS a chau chu an hriat chian lo awm chhun ani awangin a profile te chuan han en chiang a an in lai chinna chu an hria thiam ngal kuar Maxi nen an thlalak te alo post nasa hle alo ni a chu thil chu school group ah chuan an suan lut ta Deipa leh a thian te pawh chuan video leh an thlalak te chu an lo hmu ve ngei a thil awm zia zawh chian a tum la in Maxi chu a khawl tlang thei bawk si lo Lord a chuan a phat san che ani chiang mai a tih laiin edit mai mai pawh ni thei a sin thian pawh an lo ni ve reng thei a tunah in ngai zawng chiah pawh an la ni hlei nem lia leh topa te chuan an lo ti ve thung a Maxi te bulah vakal kher pawh chu ngai an ti lova naktu kai hmunga thil awm zia i zawt fia mai dawn nia tiin an khap Maxi leh RJ te pawh thil ei pahin an lo ti zela Deipa chanchin leh a tih duh dah thin te kha Maxi chuan a sawi chhuak a RJ chu a lo sanghal kher mai ka hmu ve le ka hnek hre pang a tih chuan tunah te chuan a fel tawh lutuk a lawm thian kan ni tawh a in date a duh nghe sin tiin alo chhang vat tak tak maw ani engtin ngei chan dawn ka hrelo ka pa rianna a hlawh chhuah phawt a ngai bawk a tunah la kan chhungkua kan buai leh bawk si a Max engbuaina nge in nei i thian tha ber ka nih thin kha engmah sawi hria su aw ka kalsan tawh miah lovang che ka tiam a che RJ chuan alo kua a chulai tak chu Deipa chuan alo hmu ta tlat mai le zung tur anga insawiin alo vakal leh tho chu lo ni in Max kha khamawih bial pa chu alo ti ta ni lo Deip ka hrilh chi kha RJ a ka ex kha he pa hi maw i bial pahlui chu USA awm emaw ka tia nia keipuin alo haw tih ka hrelawk lova ani le in inkawp tha leh dawn em ni ai kan in hmu fuh pala enga ti nge call i lak thei miah lo ka thin a rim awangin ka phone ka switch off dai lawm tih pal lutuk engtin nge heta te ka awm tih hriat rengreng a
hepa IG tang hian ka hmu mu le engmu inga tingi RJ I post khera apoi viawim ni thian kan ni thawalom ilo boi ve na tur om lo de iwa industry vel ve Maxi hi ka bial nu ni lai khan hetiangin ka ti ve ngai lo a thian te tu po du chuan hmu ka phal saka salian takin hun thol ka pe mai thin chu bial pa dik takin na an ti dan tur ani yom dan hi chu inbuli na ni hi RJ po chalo in rol ve ta bial pacha om dan tur min shil turin tungei ni a bial nu be du lova ngur ringa hlasan makha nangmai ni lom ni de pa chuan alo ti ve ngat thung du tok ru tu mama ka bial pe ni lo thian vek kan ni Maxine alo ti ta ka chuan an pathum chuan an thu ho ta diala an chung kolaka aril ru ha na soi lai chuan Maxa chuan engkima thale vek mayang mi che fel takin ni lom ti in akut chu alo von saka achang chuan helai hmuna hian local lo topila a tha zawk tur ti in ka in thir fo thin Maxine ti le chuan local lo la kan in tong to nang ti in RJ chuan akut le lam chu lo chel sak ve boka mi pa pahnih te in elna chu asang thangat ngat khop mai tu zawk nge Maxi chuan a thlan dawn thla haw ve ve chu an tuma ma se Maxi chuan Dave kan bo ruak a nuam vak si lowa kapa in ala rin zo lo tak che in boina tam mai mai ani thla po ka ngai lo kemen ka haw ve the ring alom alo ti thunga ani chuan echawe satal kha in thla haw tir ro meichhia mani chawa haw chu a him lo de pa chuan alo ti ta zawka Mexical tur chu lo kwai herin I thlen ve le min lo text ro he hmuna hian local lo taila I ti kha adik chi ani keima le midang te wang hian hetiang har na hi I tok lo mai tur ma se chutiang ni se kan in tong om si lawa kan in ton ta ka wang I ro hi chuan I tel lova nun man hi a har sa hle to in ka ring ti na shila Dave katan po be se na min petui nia lom katong che hi kalomi ti in Maxi chuan alo chang le an chung te dang om ta lo chu Maxi le pa po chuan khwa a har ri khop maya va hmu mai te po chu du viau ma se an nu ber chuan alo be thadu donin a shabok si lo kapa a chul chuan ka ho the ring ania hetianga har sa na siam sak cheu hi ka du lo ati chuan nilove Max ka fanu thawalo mi ni apa chuan alo ti ve thung de pa chuan a thiamang tokin Maxi chu hnema ti hlim chu atum ve sham thina har sat na ineya iril ru boi chuan keima min lo pan tuang che echawe sani lovin ati chuan I thik deuh ti na em ni Maxine nui thaw chung chuan alo ti a teuh lo mai ka chelo zawka basketball po ka thiam dei chawk ti in de pa chuan alo chang fiam ve a in thiam lo deuh chungin a sai chuan a thian te chu alo paw le a Maxine hne na chuan ngai dam te alo dil nai le chiko te chuan an lo la ngei hle ma se Mary le Maxi chuan chen spek le chu than ti a ka ti pal tak zet ani ril cheu kha ka du a ma se ka unau pasron ani ve tho si a kan chung kwa kan ke dar ka hlawani ti in a sai chu a chapa ka she thiam che lom hela ang che ni chu kan chung kwa chu kanin ang hle mai chung kwa hum him vek kan du ani ka ngai da mang che ma se a hma ang kha chuan ka ring hal thei to lo mai thei che ania Maxine alo ti ta ka chuan a poilo kalom lutuk ti na lo kwa midang te po chuan an lo kwa ve sap nikhat chu de pa chuan Maxi chu Sandra ai chwa puya pangpar te pe ve ngei Maxi po alo lai ve deu lim taka thila nei dun lai chuan apa chuan Maxi chu lo teksin a ho mek thua lo shil ina chuan tu manom lo wangin apa hmuak tura howat chu adua ma se de pahne na chuan inu nen khan in inkar kha a tha chho zelem ti na zot khamitlaya chawkan ei ho ba kha chawkan ei dun to ngai lo shim ani kimi ne na kan in chen thu po hi ka shil lo zu ka ri chan po kha a shelowa isoi ang khan ka thiam lo vek chuan I bik lo ti chu ka shia a ma se kanu hian chutiang ang ril ru putur chuan min siam tlat si kanu ngoi ring na hian min tina in min huat na hian min hriam ni mai in ka shia natu ka kan in khelna tura po hian alo kal ka ring to lo ma se ka dem shan lo ka u chunga hetiang thil hi a thleng si a
Ka u chau hi ka chan ani lova ka nu pawh hi ka chan tel bawk ani de pan ati chuan mek si chuan alo laina hle naktu ka chuan itan ka lo kal ve ang i mal lovang tin alo hnem a inkhel en tur chuan zirlai tam tak an lo pungkhawm de pali a thian te pawh an chak ngei thehnan an bial nu te ve ve an lo pan chat mek si erawh chu alo lang ve tlat lo kimi pek chuan lehlam tim lama awm aniang alo ti kher a lo bawi ve su de pan ati chuan hmanzana pawh an in hmuh reng kha alo ti le ka awm ve reng a lawm de pan ati chuan yawm char char lo kha alo ti le zela kim mek si chu nang ang ani ve lo a phasan ve lowang a sai chuan alo ti ve ta mahse keite chuan a game kamis ngai le nem atana pawimawh zia ka hria kimi chuan alo ti le chuan tu man an chhang tawh lo a hun taka mek si alo lan thei lo na chan chu de panu hmu tura ava kal dei wang alo ni voin hi final ni ni to a de panin hian kan mi zia le theina te chu a in ang lo hle ti chu ka hria a mahse thil pakhata erawh chuan kan in ang hle thung kan nu te ve ve hi kan ngai thin hle ni ke chuan hmuh tur le kwa tur ka nei ve tawh lo a ka rilh run at chang te kamamawh ngoi ngoi chang pawh in biak tur le awo pawh hriat tur ka nei tawh lo chutiang chia chuan de pahian angai thin che i hwania a hriat hlat awang hian a rilh ru a ha in ana thin tak zet a sin soipuiah kwa che a ti ti pui che hi a chak thin i chhuan tlak fapa nih pawh hi a tum ber ani bawk i lam hmang ya ni ti hi a hriat chak ber a sin a ukap tu chui chhuak tur te khan kan khaw ah te a lo kal dei dei a sin chuta tang chuan keimah nen ngei pawh hian kan in hriat phah nge nge a de pahian a hmangai tak zet che ani mek sin ati chuan engtika nge lo kal ava han a taki aw a lakah chuan thinrim viau mai ila ka hmanga in erawh chu a ngai ring a lawm tiin a nu pawh chuan a lo chhang ve nge nge inkhel an ṭan hma chuan mek si chuan beihsei lo takin a nu chu a rawn hruai thleng ve ta hlul mai de pa beihsei phak bak ani de ka thiam lo ani i u chunga thil thling awang khan ka lo dem em em che a i ngei tura engwanga thleng nge nih pawh hriat chian ka lo tup ngai lova ka lo hlat sil che a pawi ka ti hriawm mi lo ti dawn em mai kan inkar hian ngai a aw le theihnan chuan chamin pe thei a ngem tiin a nu chuan a lo ngen a ka nu ka hre thiam che lawm ka thiam lo pawh awm ve tho e de pan ati chuan i thiam lo ani lo ka hmangai chi ka fapa tiin a lo kua a khati hun chung zunga i kianga awm reng tuna i thian te le mek si pathianin a lo pe che hi chu ka lawm tak zet ani a hmangai che a nu in ati chuan de pa chuan ma ka lo ti hle a ka nu he game ah hian itan ka u le mek si tan ka chak ngei angai ani tiin de pa chuan a lo tiam a mek si chu vakwa in inkhel tur chuan a luh san ta a kimi te han lo thleng ve chia i he nute i dam maw tiin a lo ri chul a dama lawm i lo kal ve ni maw nia ka bialpa inkhel te chu tawi awm ve lo ten tu maw de pei kal san na chan pa kha maw kimi chu a zak ru chem chem rin phak lo takin RJ chuan Maxi pi le a putia te chu an inkhel en tur chuan a lo hruai hlo mai a Maxi pawh a hlim hle de panu nen pawh khan a in hmel hriat tir nge nge a pute pek chuan i lo hmel that em wang ani hi fapa pawh nei chiat lo em em Maxi pawh in a lo star hi mak ka ti lem lo e a lo ti fiam le hman hram Maxi chuan a lo kheuh zewa khelmual an lo pan ho lai chu de pa chuan a lo hmu renga a nu chuan a ban a lo vei lo lo thikna le thinrim na awang chuan de pa chuan a khel tha thei lo mai a thian te chuan an hlau hle a chuti lai mek chuan de pa mi roi chuan khami zana thil thleng CCTV atanga a lan dan an zawn hmu tawh thu chu ran hrilh hlo mai a tu ka nge ti pawh a hriat theih ta de pa chu a lo khawl a mahse game an ṭan tawh dawn awang chuan a la hman lo a team te chu captain anin a zawna chuan a fuih phur a mualko ATM atangin Maxi le a thian te pawh an lo tang khawp mai de pa chuan lo au ve na sa inkhel chu ṭan chhawin boruak pawh a tang nghal hle a lan dan chuan an in hne tawk viau mahse de pa chuan RJ chu a chek hnih tlat thin lova pressure an a sat lutuk wang pawh ni mai thei
14:23 laiin RJ te chuan hma an hruaia a khat tawkin a tawngkhum deuh reng bawk an chaklo dawn anga a lan hnungah Maxi lo au phur hmel chuan Dave chu phurna thar lo pe in an inkara tlasep RJ a hnet tur chuan a thei tawp chu a chhuah leh ta zawk a a hma khan kan inkhel hunah chuan ka hne nge yang tia a lo sawi tawh kha a hre renga RJ anga thutiam bawhchhiat ching nih chu a tum ve lo point khat chiin Benninson Bear te chuan hnena an changta RJ pawh chu a hnual reuh mai Maxi la chuan amah tlan pelin Dave chu a lo kuah zui leh ngala tunge thlan zawk ti chu a chiang ta viau mahse a pi leh putia te erawh chuan i khel tha lutuk ania game te chu a inthlak ringa lawm tiin RJ chuan lo hnem ve thung kapi te thlenna tur leh sel i lo buaipuia ka lawm lutuk thian tha nang ang ka nei che hi ka van nei khawp mai Maxi na tih chuan kan inkar hi a hma ang khan a awm leh thei angem chance min pe leh la RJ na lo ti erawh chuan a thei tawh lo RJ kan danglam tawh ani ni lo Max ka hmangai che lawm ka thutiam te kha ka hlen lo ti ka hria mahse tunah chuan ka hlen zel tawh ang a ti leh pawh chuan ka hmangai che lawm mahse a ti lai takin Dave a khan a lo hre fuh ta a kal ta daih mai Maxi chuan zui a tum a RJ an a lo chel RJ ka hmangai che mahse thian ang cheuhin ani tawh tunah chuan Dave hi ka hmangai tawh zawk ani kan danglam tawh min kal tir tawh mai rawh khawngai takin Maxi na tih takah chuan RJ pawh chuan a thlah ta a a rilrunna lutuk avang erawh chuan a mitui a tla lo chauh Dave chuan a kar chuan tlan ngal deuh a tum a mahse Maxi chuan a lo dang tlat mai an in hnial chho ta nang hian min lo fiam kual vel mai ani i lakah besin a sang tak ka lo nei a sin ipa in min duh ve hun tur kan nghak rengemaw ka tih laiin ka hmangai chi ka tih lah khan min chang duh ngai lo kha ni a ka lo pawm duh ngai lo a min hmangai ve mai hi ka lo ring thin chu wang chuan ka hmangai in ka awm zui tawh lowang che a tih chuan chutiang mi anga min lo hmu chuana ka ti khawp mai nangmai na dang bawk khan kana ve tho a sin RJ kha thian ang bakin ka hmangai tawh lo thu ka hril ani ka hmangai che tih ka hria mahse tunah chuan nangma wang hian kana ve tho a sin Maxi chuan a lo ti ta nge a ka lo hre sual ani chu Max ka lawm lutuk aw ka tih pal ka hmangai che tiin Dave chuan a lo kuah a ke pawn ka hmangai che lawm Dave Maxi na lo tih ve takah chuan Dave chuan a lo muah ve chuks an chaklawmna party ah chuan an thian te chu an va zawm ve ta a a pute pawh kha lo awm leh in a lo fiam leh zuk tawh Mary leh topa te nai leh lia te pawh chu hmangai biah thu an lo in hlan ve mek chutia hlim tak an awm ho lai chuan a ukap tu chu an hriat chhuah tawh thu an rawn hril a an zinga mi ni awm tak a hnuh ah lo kal tel ve hmai tuam mahse a kap tu ni chia lang si lo a hmai kawr phelh chuan han enchian nak chuan Maxi pute kha a lo ni reng mai ole tikhan season 1 chu lo top leh ta a season 2 hi a lo awm a episode a tam lutuk chuang lova kan tih zawm hmal dawn nge a kar laka drama dang kan lo dah phawt anga kan dah chhun zawm leh ang tih kha in ngei dan comment lamah kha nin lo sawi ve dawn nia aw mi lo en sak avangin kan lawm lutuk e video thara kan in hmu leh theuh dawn nia